text kan chu nga chu text chu kan bol tanga color te kan pechin nga chuan new kan hong new a blank workbook ania hei install templates te ma template hi oma ase template chu man na tur evem kha chuna reason omlem lawa chu ba chuan blank a hingang kalanga kan double click anga ta hian kan siam anga border all borders kan peyang all borders kan tianga chuan ta hian kan chunga tan subject sub subject kan tianga chuan paper 1 paper 2 paper 3 paper 4 tikan lai mi chu kan delete me ngan click nga right click delete kan tianga chuan ta hian a subject kan siam don ta ni chuan ta hian kan da tur chu i ta hian physics te kan no tia chuan physics te maths te english mizo science chemistry kan lo ni ta chuan ta hian paper 1 na hian engzat nge pass mark nge full mark po ka ria do ta no chuan ta hian pass mark full mark kan da don ta chuan heta mark mu ka kan da don ta ni chuan ta hian line kha kan da le don ta hei kan hei a move na chu hei kan select ta tingan select ta hei om dan hi an la tian tia om che na move thei ta ni om dan hi dang lam deuh lek ta chuan copy don chuan tin control kan met ta control kan men lo om le dang lam le ta ni mouse cursor kha lo dang lam zel ta ni mouse pointer kha lo dang lam zela chuan hei kan copy don chuan tin kan click a mouse mangi kan copy tan control z undo na chuan hei copy lo kan move photanga setan kan danga chuan helai hian kan siam don tani paper hnuai a hian full mark pass mark mark engin mark of ten kha kan da don tani chuan hei hi kan select theianga chu home kan kalanga march and center kan tianga zokin rap text kan click lawang hei rap text kan click to bang click lawin full mark kan tianga pass mark kan tianga mark of 10 dikhan da ta ni chun ta hne lo om ta alang tur chuan rap text han click anga dikhan hei po rap text dikhan khatiam malte te click du lo pon hin i select pheyanga rap text click na dikhan dik meng chuan hei alaya kan lo da du thei ta ni chuan hei hi tuna hian ai hi bottom line ania alaya tak chung lama kan da du chu chung lama ai laya tak kan da du chu laya kan da ma set laya kan da azir khan ta po hian alaya kan da ve lo chu laya tak om thei don ba chu bang chu laya tak kan click lenga ti khan lo om ve le che don ta noilam thata kan du chu noilam thata kan da theya chunga kan da du chuan ti khan laya hei chu veilam pang hei chu dinglam pang ti khan lo ni meita chuan hei kan bold theya double click in tin select a bold click thei thau ma se tia click tap po khan bold click mang top thei kan hei double click nga chang chuan dik theya chang dik thei lo thina double click lawin ni pot theinga peyanga ti khan ja sanga kan lom ta chuan helai mi hi paper 1 thlai kan select nga right click select nga right click copy ta hian kan paste sang
page anga ti khan lai mi chhun pak ngai lo khan lai mi chu kan delete ang right click delete chuan kan select lenga paper 3 thing kan sim be chin right click copy paste ti khan paper ro hay kan rename me ang paper 2 paper 3 chuan ta hian full mark hi za lo ni ta se hi pass mark hi som thum pathum lo ni ta se chu full mark hi za nia pass mark thum thum ania hi kan select duna chuan hi kan shoot thatap ta ni hetai sir te kila tang hian sel in zom na lai atak te hian kan shoot thla ti khan lo that ta ni chuan hi kan copy dona kan select ta control met chungin ei control met chungin tia om hi chuan a move phei thei lawa om dan te hi kan nga hi mouse pointer hi tikhian om ta hi chu move ti nan ta ni om dan ki move thei ta ti hian ase kan copy du wangin kan control kan met betanga tikhian lo om ta control kan met beta mouse pointer lo dang lama kan ta phenga yom na chen tur ju hei chu kan tha chianga tikhan tai pokan ti lenga kan ol samdeng kan copy thei mi don ta ni ani lo point tai mi hi kan select control C kan met the ta hian control V po kan met thei thawa ase ka chu ol sam jok jok kha ni nei ta kan man du jok jok kha kan mang thei mi don ta ni chu nei hi nga te lo ni se ru nga te lo ni se ni thum te lo ni se ni area te lo ni se thum te lo ni se chu nei hi copy phei le ti kon control home pe chung ka ta phei le tok ne chu nei full mark hi ti lo ta hi kan du chu nei pai kha con alt le enter tai hian thu kan an hoi kan chu du don chuan enter tapina thei lowa alt le enter kan tang kan ti kha alt le enter ti khan chuan ta hian hei tlai mi lar ai in rin lo ta chu ti kan select thalenga all borders kan penga chuan helai hian total kan ti total hi paper 3 lo hin tian hei kan select tapanga du chuan margin center kan ti anga ta hian total kan ti tap me kan du chuan tap the chuan hei kan du chuan kan bold le theya kan underline theya kan italic theya laya kan da nga chuan total hi ani ange kan rotate theya text hi tarang hian chau hi kan da theya margin center kan ti ma kan chuan hei hi kan select le anga margin center kan ti nge ti khan total hi jong po kan da thei ta di text hi po hi du chuan darang hian da thei ta nei pot thlat set me ti khan du chuan hi underline anga hi po ti jong hian hi po jong hian hi po dang lam le sum se de kan le kolek ti dang lam dan kha kan lo ni ta chuan helai mi hi a lo la in rin lo wangin hi kan select back theya select back lo pon tai chau hi kan select theya all borders kan te theya chuan tai mi kan mammo lo ta ni tai mi kan mammo lawa hei hi du chuan heten kan select theya ta hian no border kan ti theya ma se tai at wo hi lo in rin lo ta ni hi kan select le anga all borders kan pick that le kha nga ya kha ai chuan ti hian lo om hi ei hi i select thang ha ta tang hian chuan right click delete ti tiang ti khan lai hi lo in rin thau khan om don tan chuan kha ka all sama chuan a thuan chuta ati dan de ule border siam dan de chu ni mai ta chuna text po hi kan thak vek theya kha ka chu po thak theya
chuan hei anga yang ai da le du chuan ta hin click anga hei anga yang hi ta hin lo om lem lo wangin format cell alignment ai kalanga format cell alignment a hian alai takini da le ngai okay nga lo declare thlap mai don ni chuwang chuan hei po hi angai ang thlap ai da du chuan format cell alignment a hian hei hi alai takida nga okay le mai nga tikhan lo declare mai don ta chuan tan an huai a hian kan lo da le du pun hi kan select belanga all borders kan pele mai theita chuan hei format table format table sang lom theita tikhan kan du chuan kan da theita ni hei po hi chuan jong khating te khachu color po pe thei heading hemi bi ka hi asan pa in mi bi ka hi asan pa in heading 2 kan pe thea heading 1 pe di thei bok ta chuan tikhan adang lam na sim kha kan hriat tur chu ni mai chuan ta hian decimal omtir kan du chuan kan click anga he kan click thei ta tikhan decimal kan du za chu kan omtir thei kan du lo chuan pe le thei kan chuan hei hi po hi du chuan number hi chu veilam pang hi enroll thina chu kan share tan chung kha alo ni ta text di len tu po hi tian ni ta seleka du chen ti lian thei bok ta ma se tia cell hi click tap po kana thei ta ni chung kha border siam dan le text chuta bold na te text rotate na te text rotate dan te le you thei ni march and center le march across te march cells te unmarked cells te chuan hei hi lo ni ta hian hei zong hi kan du chuan march and center kan ti le thei ta chuan ta hian all borders kan pe a hei kan select ta tlai across tu zong hi tlai cross kal chho zong a hi kan ti bo du chuan ta hian march across kan ti tapang kan share tan line hi all borders hi kan merge and center kan click le chun tikhan lo om le ta hi kan merge ta tikhan lo om dik le thlap ta hnuaya column thum kan da le du chuan khating hen siam tu ta hian number ai text te number te general text te currency ka ta thei ta ni du chuan ta hian short date ang zong tupun kan da ya currency kan chuan currency a hian ai kan du lo chuan tian kan ti to kha chuan tian a select kho vek theya hi poi sang zong in lo da don te la lo mai ta decimal hi kan du lo chuan de khan da bo le thei ta ni chuan kha aul sama chuan ai kan shoot thata ta hian count panga khat ni thum li nga lo ni ta ni chuan zan hi pali total chu sum bel abein emi zat in bel khom chu ta hian lo lang ta hi status bar kan ti kha status bar a hian average 41 chuan kan right click nga ta hian maximum po kan da theya right click in minimum po kan da theya average nia maximum hi sang ber hi ruk nga hi sang berin ta kan select le nga maximum ruk nga minimum hi thum yen berta chuan average 41 ania count panga ta hian count panga ni tan kan right click le nga numerical count ani nga numerical count le count hi numerical count hi 5 ani count hi 5 ani ta hian text kan da chhin nga text kan ti tapang ti khan text ti tap chin kan click nga ta hian numerical chu
panga hinia count trim sim chu za trim sim hi paru kalo ni ta ni khan ka status bara kan sheet caps lock on le off te po nam lock on lo ne te nam lock hi on lo chane nam lock kha lo bo ta nam lock on chuan arun lang ta caps lock on pon lo lang ta ka kan du chuan status bara hian kan tilang the ni status bar kha thang kai nan tai hi kan zoom control kan ti to boka zoom the boka ni kan du china kan nga border sim dan le border sim dan text sim dan text dan le bold dan te rotate text rotate dan te ai color kan pe dua sen kan pe thea chuan ai kan highlight thei ta ni kan highlight du thei ta kan fill thei ta ni fill color ha ngang kalanga kan fill thei ta ni chen po hi ni chau po hi kan fill thei ta ti khan chuan hei lo ni ta chuan sheet 2 a hian a san hi lo om be le tang se copy paste top teng nei copy paste nga sheet 2 a hian control v ka hne tanga ti khan ta hian sheet 1 na hi mark obtain thanga te lo ni se la thanga mark mu za te kha lo ni se la chuan ta hian loma mark obtain le meng keng kan loma chuan hei lo ni ta hei hi kan select thea kan du chuan ta hian color hi en har deuh ni loin kan da thei poi tikan kan da thea ta hian mi color hi mana right click in du chuan hei mi poi color sang kan mong thei ta ai deuh te pon mong thei right click in tap color du le sen te bo kan manga dikha nei ang lo kan se chuan a hria san deuh ta chuan slide mi kan move du chuan eta hma kan da chuan kan da kan copy du chuan kan copy nga tikhan a format ang khalom le chi don ta epo tikhan control me chung kan copy a format ang chi khalom be le thei don ta chuan kan du chuan right click in delete kan ti le theya ta jong kan yo se